episode in chan na chuan Dutch chu I course room a chuan chaina phwar be ania reivak lawa I course chuan mi pakhat ronchuain snap bottle khat in zo tirin athisen adot saka mishing cocktail hi atui du bik atibok Dutch chuan rap tha ka ti em wangin achunga thleng ve mai tur chu angai tu a Thlawhna in akhatani Sichakyan alo har chuan ratiatan a apartmenta alo phwar bet hi alo nia ano pantet laya Sichakyanan anunna achan himsak lai te chu asheto teulo oxido lumen chu hlawom tak anga ansoi asheto china ma se ratiat chuan a hlut zia asia a chuwangin Sichakyanan leya deal po in billion tam taka leidu tu midangan omtlat ti ina changa ti chuan Sichakyan chu a phwarna phel chuang lovin a chwa santa a Mayfield hotel room lama chuan I course chuan Dutch thomno asam le arim te chu midang te hip nan liaw liawani ti in asham purim la chuan a mei chedu em chin a sha chwa tir thu asoya chunula chu neilo ma se ro puina te anei tlat thunga Dutch chuan inep em wanga nazia tangini lomni ati chuan I course chuan mishing te sha thiam pha ka ni love ti ina changa kumsang ka zakwa somthum pakhat Germany alo langa ta chuan I course chu radio shal tumin in shanga akal kwala a shal theimeu lova office ala chuan an bossin enga ma a lak tlak lau ti in a haumol mol zela office an secretary chu Helga I ania midang an honu chuan Helga I chuan I course ne na radio shal ni lo thil ro pui tak ila tinge yang atia I course an alo du ruk ve wangin zanja aidun te po an soi ta zelani tun huna ve thong chuan Ephraim Nora le Vasily te chuan Mayfield hotel an pan meka officer thu soi kharingin Dutch an zonga an lu ve le police motor le Dutch lukhum an mu chuan a an jing le swal chu hotel chu lua to lau a ang bera chhauna an mu lau wangin subway ta nela changa lu an tum ta a chuti lai chuan gas chuan angel le ania te chung kwa chu checkpoint apel pui thei shama checkpoint an pel nu chuan angel le gas te chu vampire be turin anin ring ta hloma I course le Helga te zanje eina kan thirlet lokang Helga chuan I course adu to hle a anin date na hmuna chuan mi pakhat ronding chhuakin nazi ten German mi pa an mamo thu an ron puanga an hokonga chuan I course an juda hau a mu sit zia le German economy anti boy zia te asoya Helga chuan Zudami ani thu soyin athin rim ta ema I course chuan themlung oi sham atum le a ma se Helgari ru chu ana ema biak adu to lau thu soyin akal santani ratia da apartment lama chuan Sichakyanan a phwarna te chu phel thei shamin apartment chu a chwa sana I course la chuan Dutch chu lakhui a eilui tira reilote a chwa sana a chwa vele chuan Dutch chuan pepper spray ala chwaka I course chu ron lut le in Dutch chuan Helga a an le zwal nan ti in lipstick aron noi saka ti chuan a kekor phela kun turin atita zela Dutchin asoi anga ati nu chuan a lei aron ti chwaka chu vele Dutch chuan a pepper spray mangin a maya a phuta a I course chuan na ti in amit anwai nok noka chu rem changa la in Dutch chu room atang chuan atlan chwaka ma se hotel chhuana kong tur zong chu alo in lok vek maya ma se step lampanin atlan shama Vasily te pathum pon chhauna kong anon zong ve mek bok arim mangin I course chuan Dutch chu azong ve meka Dutch chu brick bangin adang tatlat mai Dutch a o an shiat vele Vasily chuan bangti chiat nan dynamite atipuaka I course po aron thleng ve ta ma se Vasily chuan grenade ron vomin aron chana Dutch nen chuan anin pom ngoi ani ber mai kan thirlet na chuan I course chu nazi officer alo ni der to a tu khat chu office a ko ania ta chuan Helga amulol mai achung te omna anzot mek hi alo nia Helga chuan puidil ma se I course chuan aruk rumel shatani thu sohin ain thiar filima pona atei kwal velai chuan ama mutu apiangin chibai anlo buk vek azela anu loka chuan Helga le achung te anin ok hlum chu awa muwa she omti hle ma se alantir du hau lawani rotia chu lumen kengin alonso nena avakala alonso chuan le khabu chu an en chenga ti chuan ratiat nen chuan an thok tun ta a sangni panga kum Washington a chuan Ephraim chuan virus chungchanga thu asoya
Nora in mi puilama changin alo niala conference an zo nu chuan Ephraim chuan a hnuaia thok turin a som ngalani Nora chuan keli nu le pa hne na changin kola donga Zack nen anin biak tir nu le api le pute omna a himwangin Ephraim le Nora chuan anbula Zack da anjela gas le angel te chu tan ina anwakala gas a omve to na tan ina khan mitang te chu khuinlen hnuaia thok ve turin anwala chuak don ani that's chu Vasily rem tilo chungin Nikki nena kirle adua chuti lai chuan Fereldo le Mayor anin muwa Mayorin ban na thelu tura ati sek wangin Fereldo chuan a bodyguard te nena Mayor chu the chuak turin thu apea taya chuan Setakian le Vasily te Alonso motorin ankala Setakian chuan oxidol lumen ankol nge ani ti amu nu chuan Alonso chuan duam takin rangkachak tam taka palmara leitir atumta ni tan in lama chuan gas le angel chuan vampire mu hil mek tam tak an muwa kai thola vadim thei ang berakal pelin tang te chu an chan chuaka an hlo tling viawi mo anti lai chuan tang zinga mi Perez chuan ho tu a in puanga boina a chwa chep wangin angel chuan akap nge nge ni Alfonso wang chuan Setakian le Vasily te chuan Queenland nena pui andila Queenland chuan rangkachak peta se Setakianan anma ni thanan amang ve mayang ti ahlawa chuwangin Setakian chuan lumen chu achiar zo a apek tur thu atiama chumizan chuan an Mayor chu ama ina ka hlumania Fereldo chuan a police team te chuitir ngalin aril ru a ha hle a atuka chuan Fereldo le Palmer in mu in Palmer chuan Mayor awam tak lawa chuan Fereldo nena charge ahlana Special Director of Security ni na apebok masemi tamzok chuan an thik ema Stoneheart lama chuan Palmer le Kokoten life in anlo enve a I-course ron lutin Palmer a io in auction a akal tur thu aron soya miswal pa thu pe kani wangin chu chuan Palmer ati thin rim hle ani I-course chuan miswal pa tello chuan an thi thuai tur thu a shil non le a damrayan du chuan thu oi an ngai thu te soyin Palmer chu atom le ta ni that's to Nikki motorin avakala mase ani chu anu nen zinbau antum mek hi alonia Vasily rem tilo chungin Nikki avapan ve tok kha ania Nikki chuan aril ru athak pha chuang lawa vampire nena anin beina a thi adu lo thu alo soibok Ephraim le Nora te chuan Fereldo nena andam doi siam bioweapon ani theidan an soimeka Fereldo chuan tha lo ti in Zekan khopui achwa san theinan pui alo rem tia kum engi mozat liamta khan Jim le Ephraim le Nora ten wine an in hawa Jim chu aroi bi khlemaya anupuin a shwai ho angai hiala Ephraim chuan Nora nena kelinen anin chen thu ashila chumizana tang chuan lang takin anin ngai zong theita kha ani tunhuna chuan Ephraim an Nora nena Washingtona a uire san wang khan ngai dam adila alamangai reng thu te soima se Nora chuan ngoi rengin akal sana gas chuan mitang chhuak somni te chu Queenland nena ashwaya Queenland chuan Setakiana arin zo lo wangin gas chu anna thar tura pe a anna thar chu Setakiana le khabu apek phallo chuan tha turani chuti lai chuan I-course an how to pa facility thar ava enfia na thok pakhat chuan ranvulna atana an mun than ber kher chu makati wangin alo zo changa eng ang ran nge me khu chhuana bula in vuldon ti in alo zota I-course chuan beram ti in alo chang maya Vasily in lama chuan Ephraim le Nora ten Zack roi chwa antum meka ankal ma a tha te la hawin anin kwa hloma train station lampana an chwa nu chuan Vasily le Setakian te chu oxidol lumen leiturin an chhuak ve a ankal konga chuan Vasily chuan Queenland te anrin tlak tak taka ngem ti Setakian a zota Setakian ro chuan engthuma in a changlo Stoneheart lama chuan Koko chuan Palmer nena miswal pa le I-course ten thil ati sak treu to nuwa po a engatan ma an ngai lo chu alung oi lo puizia alo soimeka train station chu akhat em maya Ephraim le Nora te chu train chhuak tur to ber nga pa in anti ti a anin rem le lai chu keli chuan kil khata changin alo thlir renga gas chuan Queenland nena tang chhuak te chu amel sha tira atana tho andu lo masa a ma se anjinga mi pakhat ringru anti thia saknu chuan an rem ti ta a Queenland chuan tan ina omle nge andu a asipai te ni tia azo chuan andu an thlang ta hloma
Ephraim le Nora ten Zack chu traina an lu pui thei shama an bula tak chuan radiat po suitcase nen alo thuve chumi tlai chuan Sechakian le Vasily te chu I course nen auctiona anin muwa lumen leito thei zok ni tumin anin Lemchan ta Alonso chuan a house thei le donin ain sheta a rangkachak nga zok ne na shala tumwangin I course achak zok do ne mo antiman ma se palmaran a bank account alo block sak tlat mai chuwang chon Sechakian chuan lumen chu aleya Queenlanan amana pea an hokonga chuan Vasily chuan Queenlan kan hmupot no lavem ni athia Sechakian chuan lumen pe ka tumlo thu in a changa a soilai tak chuan chak dangin ronsu in I course vampire rwal aron tira vampire za chuang kara chuan an tan lagin ti thei nei to lova anin ngaya ma se gas Queenlan le angel te anon thleng mana I course le Queenlan te chu anin be don trepa chuan I course mangin miswal pa aron chonga ka hlau lova cheu ti ron soyin atlan chele tani gasin trak chunga chuan Vasily le Sechakian te tlan chiat na nu ma amuwa trak chunga a omlai chuan Vasily dynamite nut chia kha alo puak tarup maya train station lama chuan Ephraim chu intur la turin a thawa train ma chuan vampire rwal hian an lo muaka chil an tuma ma se an accident phana alo ni ta zoka chuti lai chuan I course chu Palmer le koko te ma a dingin an how to pa thu an kalwangin a hawa Palmer chuan asum le puina tel lava an how to pa chu engma ani bik lau thu asoya chu vele an how to pa chu aron thok luta Palmer chuan a thonin an mangreng thei bik lawang ti alo shila ma se misol pa chuan an dila danglamna asiam lau thu soyin koko chu areka train chuang te chu an mang anglom ema Nora chuan Ephraim ngak zolovin Zack chu ashwai chhuaka an chwa don chuan ratia de suitcase poisa akhat tlat chu an muwa Ephraim aron let nu chuan punlama vampire no pang ho chu a muwa a thei ang athata chuti lai chuan Nora le Zack ten keli an tok thut mai Nora chuan akap molmola ma se voi khatma aka fu lava chem chuan alu tan theina rem chang tak anei thung ma se Zack chuan lodangin Nora a hoi vele chuan keli chuan alo beileta Nora taksa chuan pangang athun lu ta cheu maya kelin afapa awanai chuan Zack chuan anu chu akwa chota Nora chuan zui lo turin angena ma se Zack chuan a chang lova chu vele keli chu an ho tu pa ina kawa ti chuan afapa shwayin an ho tu pa nena chuan an kalta ni Sechakian le Vasily te leinoya tang anron wak chhuak chu gasin azuya gas chuan silaya tinin le khabu chu adila Queenlan aron thleng ve bok Sechakian chuan an tumram ain an reng thu a shil non le a miswal ho tu pa po in lumen kol tu apiang aron zong chhuak le don si a Sechakian chuan Queenlan chu atopa min thei sha min longa chuan an chuang hota a Ephraim chuan Nora mu chuan a khongai ema Ephraim chuan keli in Zack a shwai ti a shethiam ngal Nora chuan a hlau em bok ti dang ka ngai to chhuak thei mayang ti in Ephraim chuan Nora chu anema ma se Nora chuan miswal pa chong aril ruwa ashiat thei chan to wangin atlai ma to atia railway electric tracka kan hlum athang ta zokani longa chuan Sechakian chuan oxido lumen bu Kevin a chia chanta a atopa chuan Ephraim chu ama chawin aron chhuak hlol maya tunjum episode tirlama chuan Sechakian an ni somni pathum lai liam nu po a politics lama in hialna wanga anla lotlin theilo thu asoya media lama changla masona reng om thei boxi lo vampire an pungchak mai boxia United States chuan National Guard troop atir chhuak chura Army Reserve 10 New York an tuam ne hlebok ni tinin tha an nei bel zela ma se khopui danga po an lo omve tan zel wangin military lam anin dai theilawani ber mai Mishingten he indawna a ne na chan andu ani chuan hei mai hi atok lawani Navy SEALs team pakhat chu subway tunnel hluya anzuluta vampire omte an kap hluma Vasily po Fereldo in asipai te puiturin a hayara vampire anzon na konga ani chu an man berani a chungzong thlenlai chuan Ephraim chu an ina rui deuh mutchhuak boxi in a thua Nora thi na le Zack abau nu khan Zack alo hole melma na ti in an in a chwa sandu reng lava amit thla te chuan Zack vampire chang to nu te amu fau china amu apiangin akap chin bok
tai khat chu police in kongka an lo kika Ephraim ne na chuan Fereldo in mani in treu chwa san tura thu apek chungchang an chila mun himzo ka kal turin antibok mase Ephraim chuan ka fapa kala ngak ri ti in achanga atuk zinga lo nia Ephraim chu bioweapon siam turin ate chhuak veta a Fereldo po amamo cha tenen officer ron thlenga zantina an in hluya avaria zia thute asiat nu chuan Fereldo chuan a hlo omzia te asiat tir le a bioweapon atan CDC mi te train turin amamo dona sipai antlak chamwangin film khur turin acha ngal bok Fereldo chuan ama le atim tenen chau chuan ti thei an nei tlem thu asoya chumai baka bioweapon siam chwa tur chu 100% atangin 75% da mi puite be seina ataniam to ani vampire hola anfing tul mai boxi aril ruha lutuk chuan Ephraim chu ruam manna thar siam turin atita rengota anmel mate anle khat zelani lo chuan mishing te an chimral vek hun ala thleng ngei don ani atuka chon Ephraim chu pharmacy warehouse a alu druwa damdoi shang runwalin zule chuwa a thleng thei arengani Sechakian chuan Queenland bula oxidol lumen ala chia renga Queenland chuan thumal harsa a alo pui zel bok chuti chung chuan athu chiar te chuan omzia anei lo hle a Queenland chuan te khin thule hin bakin lumen hizia ani lovani atia mase Sechakian chuan le khabu a chiar chwa huna chana a mu ngei ain ring tlata miswal pa in sipai anga tel wangin antlai zel na chuan na anga tir ve zel ani Queenland po chu aman mo hle a Sechakian chuan a thei anga chakin oxidol lumen chiar chwa atuma Veseli chu Fereldo motorin Special Command Center avakala Navy SEALs ten vampire thatnual to ma se an tha a yin an pung chak jok sia Fereldo chuan Veseli chu sil ho shoi tu atan da mayadu a ral thuam te po siam chwa be zela tumani gas chuan anua vampire chu a apartment a aphuar beta athisin chu inatana pebok masi anu chon adu khop amulova alei sei tak chon a fapa chu beyawatum le china anu mu chuan aril ruana zwalin phuba kalalak saknge nge yangche ti in akal san le tani headquarter a chuan Queenland chu vampire pakhat lar nen anin muwa lar chuan muhil te ayo in thu asoya ani chuan Sechakian nena oxidol lumen apek wanga an thinrim thu asoya Queenland chuan thokdun em chu kan nilove ti ina changa Queenland chuan muhil te hi pasari tur an nisia khonge alabang pathum te ti ina zota ansinga pakhat chu miswal ho tu pa kha ania ama in changin Queenland chuan pathum te chu miswal pa in athat dei to po ani theya atia muhil te chuan lumena chuan engein ziakle ti inan zota Queenland chuan miswal pa in athat ve meyang cheu ti in hlawelo ti in le khabu chu kan la she thiam bik lave atia anzawaya melma in ang an nei wangin ama ring top tura cha in akal sana Veseli chu an chen na thara Sechakian motorin akala akai shwai navi havina vampire an tha nem to zia te soyin an ho tu pa ber po chu aman atha the nge rin thu ashila Queenland chuan an thu soi chu lo ngai tha in miswal pa omna an shat hun shilve turin alotia mishing tha thei rual ani silava mase Veseli chuan military in drone mangpo in an tha thei aring tlat thung night vision le an assault rifle mangtengat phei chuan a har saviaw lo tura angaya Queenland chuan mishing thiam na manga tha rual ani lo atia Veseli chu thinrim dewin Queenland nena chuan a huat thu ashila thisen I ina leisei takinei ve thawalom atibok Sechakian lo tong chhuak watin Veseli nena chuan Queenland tangkai zia ashila chumizan chuan sil ho chuan ni chunga miswal pa ber anzon mu thailo chuan an pui thei to lo thu Veseli an shila chumizan an che chhuana chuan aikor san sil ho chu bumin biak in man to lawa ashwai luta achunga chuan miswal pa chu alo om ngeya ani chuan an thisen alo in saka sipai pahni chau andam ta anni ladam te chuan Veseli an zui chhuaka Zakpo mishing lan rengin anu keli bula a oma anu sam akhui saklai chuan keli chuan napoimo tak maya nei thu ashila afa panena chuan an ho tu pa ina ven him tur thu ashil bok atuk sana chuan Ephraim omna a keli chuan no pangte atira anena chuan zaka him thu le
oxidol lumen an pek phot chuan an fapa a pek kir tur thu atiamani lepa chuan doctor ten vampire ho pangang le thisen var zir chiangin ati damdan tur an zong meka voisari lai an lo cham to a an formula pariat na chu kumsom sari pahnia upa pitara an enchin le dona ma se chu damdoi po chu omzia nei lovin Peter chu thi chepin a omtir ta zoka Dr. John vampire a changdone moti in a hlawa Peter chu aka plumta ni Vesely chuan Navy officer nena sipai engtika nge ka nei bel thayang ti azo chuan officer chuan nunna chan an tam to em wanga an pui thei to lo tur thu in a lo changa amma zan loka a chian parukte a chan le ngal boxia miswal pa zong to lawa vampire te kalna mun khopuya piang ven a thang ta zokani officer ina kal san nu chuan asira nula chu ke chuan Vesely nena vampire chongchang chu alo soipuya Feraldo malak na chongchang te soi kai zelin anin ko ngai hle a Ephraim chu man mo takin setakyan motorin akala Queenland chuan setakyana aven ruk rengwangin Ephraim alu tum chu alo beya ma se Vesely aron thleng man lawa ti chuan Ephraim chuan setakyan le Vesely nena nora thi dan le zek baudan te aron soya nora thi dan an chia chuan oi har an ti hle a zek aladam ti thu asoi nu chuan setakyan chuan film khur takle ril ro film puturin Ephraim chu acha a Dutch le achian te chu building lo to lawa eitur zongin anwakala building a vampire lo om te chuan an lo be hloma achian te chuan Dutch chu hlovangin an tlan chhia san veka ma se ama ain chan him thei lawa achian ten uncle san tak wang chuan aril ru chu ana in amit tuil luang zoi zoi mai ani achian te chu awam mule shama anjinga mi pakhat chuan pangang alonga to hle a alu tan sakin Dutch chuan akal san wangwang ani stone hat lama chuan palmara shiselna achiat le to hle wangin aikor sanena miswal pa thisen var kha adil le a ma se aikor chuan oxidol lumen man I uiwanga I chanani kha alo ti saka le khabu chu nang man ron keng ta che atibok palmar chu setakyan motora kal atumta a setakyan chuan Ephraim le Vesely te sha turin lumen chu ari ina chiara Ephraim chuan le khabu tangkai lo ba ka ni lawang ati chuan setakyan chuan le khabu tel lawati thei an nei lo thu ina lo changa miswal pa tha thei dan kong khat chu ni oklem lai chawin ani a amma kar loka ni oklem an nei to wangin kumtam tak nga angai le don si a kong dang an mamo ane Ephraim chuan Vesely nena I oi zong ani em atia Vesely chuan setakyan arin tat thu alo soya stone hat lama chuan Dr. Pakathian Palmara nena vampire thisen an experiment na a video te a endira damdoi zon na a an la hlo tin lo wangle thi an tam to em wangin Dr. chuan Palmara ta na tho adu to lo thu asoi chhuaka Queenland chuan Ephraim arin lel deuh wangin khale chen kha khongai lo omve ti ina zota Ephraim chuan azo na chu eng thuma in a chan saklo an chu chun ei lai chuan setakyanan Ephraim nena zek chan chwa wat dan tur soipuya film khur turin acha non mol mol bok anti ti lai chuan Vesely lo lutin radiatan setakyana amu du thu aron soya ma se pona awa chwa chuan palmar zo kalonia palmar chuan setakyan nena vampire thisen var damdoi formula dilin amanatan miswal pa hnuaya tho to lo atiama ma se setakyan chuan an hun kal to a bum alo ni to wangin palmar chu angai dam du haulo an hokonga chuan Vesely chuan setakyan nena formula asiat dante azota setakyan chuan atlang walaya amel chat pakhatin ashil thu asoya vampire hotu ten mana chang to a formula anlo in hlan ton to alonia setakyan chuan miswal pa athi ma chu damnan an man jang tur thu asoyani zek chuan a omna room chu arukina chwa sana room danga anui no pangdang thisen ain saklai chu awa mufu pal hlau maya a hlau em wangin hole ngal te adu room ani keli chuan thom sha in aron tlan pheya alaril tam em wang chuan a fapa chu tha ve maya tuma ma se miswal pa ron thleng chuan alo dang mana zek chu atho a ha wangin miswal pa chuan athisen mangin a chanani zana chuan oxidol lumen zongin Ephraim chuan room adap vela ma se setakyan chuan UV light in a hwal na hmuna alo da a Queenland ron lang thutin miswal pa chuan engthil nge atiam cheni a ti in a ron zota ani chuan
ka fapa ti ina changa Quinlan chuan miswal ten thutiam an len ngaiam ni athia Ephraim chuan a fapa nei le dan tu ringot angai to wangin lak ngei adua Quinlan chuan le khabu zonga miswal pa aron in lan huna tha atung dan te shilin kumsang tam tak alonga to thu thlengin asoi ta zelani vo in episode tira chuan zaka pian ni alo langa a pian tur thu shilo ka piang ani nge a tun hun alo lang le a keli chuan zak chu naw piang dang lambik tak shilok na manga piang ani thu alo shil meka chutianga naw piang chu anwang em ani atibok chuti la yin zak chuan miswal pa thi senwar chu aning to hle a vampire a changve ang ti hlau em bok ma se anu chuan an ho tu pa in thilro pui tak ti tir tur anei thu a shil thin ani engtika emo an ho tu pa tan chuan mitangkai tak alani tur thu keli chuan ala shil zui ta dewa sin dot lia chuan setrakian le veseli chuan lumena bau ti an shat vele chuan Quinlan an ring hlel ngala veseli chuan atira tang a ring hlel to renga chumi wang chuan lumena khan tracking device alo da rudiam hi alonia Quinlan zongin an chhuak ta ani in lama chuan Ephraim chuan a fapa nei let nan chawa mishing zong thi na tur thutluk na alo siam mek wangin a in thiam lo ang reng hle a Quinlan chuan akalna apianga azui vezel bok nen ani chuan miswal pa tha na tur rem changa ruatin Ephraim chu azuyani tumnga pariat kum roma chuan Quinlan chu bom chunga sal ang maya khung ania mi hausa ten an kel thisen dot lai an thlir thinani zankhat chu Peter pakhat an karya hian hunrei tak chung azon nuwa Quinlan chu aron mu chhuak lol maya ama nei tu pa nena asum nei zong pe in Quinlan chu atan chhuaka Jupiter chuan Quinlan chu mishing tela chan him tu turani athia a ina shuahin mishing anga tong dan le che dan azirti china athisen chak na control dan te po azirti bok miswal pa in nu naw pai lai vampire a chantir chuan naw lo piang chu Quinlan ang hi an ni don ani Quinlan chu tia piang om chhun chu ania Peter chuan miswal pa that thei tu tur om chhun nia angai tlata ma se miswal pa athi ani chuan Quinlan le vampire dang song te chu an thi ve vek don ani miswal pa chuan Quinlan chu azong na sa ema ma se Peter chuan I in pe ma chu kanne nai om tlat turani atia tun hun alo lang le a Quinlan chuan Ephraim nena alo pian dan te ashila mishing pahni te fa ania ma se anu ina paila hin vampire alo changta ani ti te ashila miswal pa ti swal lian ber chu alo pian ma a athat talo kha ani Quinlan chuan Peter thu soi kha sherengin miswal pa tha chu a pian chana anga ngetlatani sangka zakwa somruk alo lang le a Peter neng khang Quinlan chu kumni vel an cheng dun ve to a chuti lai chuan miswal pa chuang Quinlan omna chu hre chhuakin an muthil la yen vampire hau avatira Quinlan chu alo harwang hlawa an zawai chuan alo thatta ani miswal pa in anomna asya ta ka wang chuan Peter chuan vur tam tak omna tlang sang taka Quinlan chu ashwaya ma se puk pakhata anom la yin miswal pa chuan atak sadik tak nen wazong mule thwayin Quinlan chu tha nge yatuma ma se alo chamle tatlatani kara lo liama Peter chu tram cholin thiche pina om to a athi ma chuan Quinlan nena kathi sen mang hian in ti chak thar lela iti tur chu ti hlo tling nge yang che ti in thu acha a Quinlan chuan anu ang si a angayin thu acha chu rilrushi om tak chungin ati hlo tlin sakta a chumi zan chuan miswal pa nen chuan anin beile a ma se chakzo kan om lava Quinlan chuan ka in pe tak huna kalo kir le ang ti in akal bauta ne tun huna chuan gas le angel chuan gas anu vampire chu police ten an mu an hlau ema an building en fia tura an lo thendona chuan gas chuan anu chu wheelchair a tuamin angela puina in hnuaya an chuk thei shama maseta chuan police an lo om thau si a nimasela police te chuan jela thon lovin building check tu atan an mang ta thunga police te angin vampire an hlau ve si lava chumi hnu chuan Ephraim le Quinlan te chu dora an vakala chuta vampire pakhat chumanin ama mang chuan miswal pa chu an bia a Ephraim chuan miswal pa hnena lumen adu ani chuan afapa chu himdam taka nitlak nuwa an pa fa mun ngai nat bera shoi turin ashila chumitlai chuan asoina hmuna afapa le miswal pa ngakin Ephraim chu ading taran maya
zan alo nia misual pa chu keli le zek lutwa ma shwain alo kala keli chuan no pang chu a shwai nai tel tela Efrem abulan thendon chuan Efrem chuan alutuam na phel turin atia chuta chuan misual pa thu soi chu oi tur ani lo zia alo lang le ta no pang chu zek ni lovin vampire alo nia Efrem bei turin atlan ngal thuaya mase Efrem chuan lumen chu alo mang tangkaya le khabu chu silver atuam ani sia keli le no pang chuan an nei thei talawa nima sela hau tu pa chuan lo puin lumen chu akuta alata a chu vele sechakian le veseli ten GPS khachuin anlo thleng ve chi a sechakian achet ma che chuan Queenland ron in lanin misual pa chu aron kapa mase vampire sipai hau chuan anon kap le tlat mai sechakian chuan misual pa bula grenade avawama ain hliam lai tak chu rem changa la in Queenland chuan alu atan saka misual hau tu pa taksa chu thima sela ataksa ami pangang lian tak pakhat ron wak chhuakin atleng bo mana alu na tur taksa thara azong le don ta ti na ani command center a chuan Feraldo chu interview me kania mi pui chuan zel tangte la chhuaka an man tangkai wanga an thinrim na chungchang ania Feraldo chuan a omzia she thiam lo hle ma se media lam chuan an du te bak an chwale don silawa chu wangin aril ru a boy hle ani Queenland chu a in hliam na sata wangin ala har lawa Efrem chuan sechakian le veseli ne na misual pa ne na afapa anei le theina na lumen pe ka tum thu te ain puanga mase sechakian le veseli te chuan lumen ru wangin an ngai dam theilawa veseli ina Efrem amuthil lai chuan kongka kikri asya ta wangin awahonga arin lo de mayin Dutch alonia ai course na ruk bo nu achanga anuna boy thu soyin veseli ina chen veri adu thu asoya Efrem po in alo rem tia chuti lai hin zekamulai po punlam thomin atihara vampire pakhat alolu thut maya zek chon anu chu aw ngalin keli churang takin aron kala vampire chu aron thatta ni an how tu pa berina omlo santak wangin vampire zong zong chu an boy vek ani bera keli po in zek aven reng angai to a ma se ama ngei po chu ti sen chak na akhat ani ve thau sia afa pathi sen chu a in chak em ani chuti lai tak chuan I course ron lutin an how to pa taksa an tha sakwanga phubalak aron rota chumi nu chuang Queenland chu alo har meka ambula sechakian thu chu a hmuwa shilok na anga misual pa athi chuan arwala Queenland le vampire dang zong zong te chu thivek turan ni lai hin Queenland chuan ama aladam wangin misual pa chu an that thei talo ti asha thiam ngal thwaya sechakian chuan alui tan wang khan athi reng reng lo ti in alo shi zuibok chuti lain gas le angel te chu manhattan vampire that tura anruat te zinga antel vea ankal na masabera chuan tunnel chunga lutin vampire be anto thut wangin anni pahni le mitem te chau andam chhuaka chuti lai chuan Feraldo aron thlenga anthil ti chu eng chia nge ni aron fia athulawa anti awangin engwak ma soilavin akal san le ta ani sindot lia chuan I course chuan Feraldo be nan annuaya thokte apolte vampire hau taksa a chuan vomda a thi chilti ratuma Feraldo office a chuan mi pahni anvaluta a chu vele an puak ke a pangang an thedar ta chuai maya pangang pakhat phei chu Feraldo mita tak chuan alu tatlat mai masewa nei thak takin veseli chu thushil turana iwangin alo thlengrem chang lawa Feraldo maya pangang chu alu thui ma in UV lightin aron that mana Feraldo chu a him pha ta ani chumi nu chuan sechakian le Queenland chu mu hil te hne na kalin misual pa chu taksa nei lawa pangang chawa awa vel mek thu an vashila taksa thar a moni vai chuan aron kirle ngei don sia vampire mu hil te chuan engtin ma a misual pa tha na tur konga an puilawa wang chuan Queenland chuan thinrim em alo an khum hloi hloya July muna chuan an ma ni mutura akal to don lo thu sayin July mun chu a chwa santa ani chumit lai chuan Efrem le Dutch chu zu le eitur zongin an chhuaka konga an kal lai chuan vampire pakhat mangin misual pa chu aron chong thut maya Efrem chuan silaya tin chungin zak omna azot ngal vata misual pa chuan zak chu abula a om ti reng chin thu in alo changa sindot lia chuan sechakian chuan Khawvel chu ni tinin a boy belzel ti thu a soiri kan sha a US pay chu vampire tamber na munania chu tiang bokin Khawvel mundang po ani thaw
chuti lain Ephraim le Dutch te chu Brooklyn Park a hun khoral nan ti in chess an khel mai maya ani na taka chuan vampire local hun an nga kanima zok chuta vampire rol te chuan an ron nai deuh dawa ti chuan an pahnih chuan pakhat ti lo chu an that fai veka chumi nu chuan vampire chu hruai ho in an phuar beta Ephraim chuan zan khwa in atak sa chu azir le a vampire spinal column le chhuak ala chhuaka a chhuaka chuan pangang hlom an lo chenwai noi maya chung pangang te chu an ho tu pa nen anin zom na ber ani in an jingani dachin coffee alum lai chuan pangang ho chuan an ron chhona ti chuan Ephraim chuan an ho tu pa ina vampire ho abyak po dang kalmang chu ashethiam ta a afin fi anan ti in vampire chu an da shanga an ho tu pa byak po theilawa anom tir vele chuan cha bi charin ama in chwa zalena tum takala an experiment chu hlotlingin lomviang ma se vampire chu alo chwa thei mai ta ka chuan an kaplum le ta ni chuti lai chuan kunlen le setrakian te chuan lumen sha thiam an latum ngar ngara kunlen chuan a xerox copy ni lovin abutak ngai kha chiar le adua ti chuan setrakian chuan adha na tangin awala chhuaka kunlenan aruk le pala hlawangin setrakian chuan abutak chu ama a alek chhuak ngam lo hi alo nia nima sela kunlen chuan ruk to lawa intiam nu chuan awala chhuak tange nge ani kum enge mozat liamta Amsterdam kan en let chuan setrakian chu nu pakhat motorin avakala lumen chungchang zotin Kruger nena shalturin atia Kruger chu I course ani arena wangin ma se Kruger nena nin mo chuan I course ani lauti asheta a chupa chu nazi doctor ania setrakian chuan lumen lem asyam chu aphora Kruger chuan atakani lauti alo shengal Kruger chuan tha atuma ma se setrakian a ne lo wangin phuarbe ani ta zoka nisa a chuan ni zung chuan akang khurum ruma chuta kukara in afan kwalna chuan setrakian chuan taksabung shang amuta chewa aril ruat thakta ti chuan setrakian chuan doktora ke chu tanbungin ataksa chu boma ada a bom chu tuipuya athakta ani stone hat lama chuan I course chuan palmara tho pui thar tur Sanjay aron shoya Sanjay chuan shipment chungchang te palmar chu azot ngal zunga chutianga mitharin thila zot ngal chem chu palmar chu angai dan ani vak lo hle a ma se I course alo norve wangin palmar chuan azo na te a chan saka an long chuan thakhat liam ta a Egypt chwa san to thu ashila palmar chuan longa om chu enge ani ashi hau lava I course la in ashil du der silava chuti lai chuan feral do chu an mun him nia an ngai pakhata vampire omte wangin aril ru ashi om ema mitam tak an thi pha to si ani vampire pahni te chuin Vasily chuan tunnel pakhata mu chhuaka avalu chuan vampire sang tam takhi an lo mu hila Central Park noi che ani le ngal Vasily chuan Feraldo ashil thuaya ani chuan an bom ne zong man alawin huam ngalani setrakian te chuan lumena thu inziak te chu an la shethiam chuang lava aziak tu khan vampire te chiar theimia lo tur thuruk anei ringta vampire te sha chwa theimia lo tur chi thil in phum aringani kunlen chuan vampire ten ti theilo chen khat kan ne lom athia le khabu silvera in tuam te chu ati chuan setrakian chuan shethiam ngalin in chunga le khabu chu akeng chawa ni chun na muna aphek ho chu ngun takina ena maktak mayin thuziak aron lang ta hlol maile chuta chuan miswal pa chu kumkhwa athi to tur chuan stone sarcophagus manga kwang siama apangang nen phum turani ti alawin ziaka ti chuan miswal pa an tha theinan chuan atak sa thar tur chu tunge niang ti in an ngai to ta a an ngai to afe nu chuan setrakian chuan an ma ni pui thei tur tu emoshat cho aneya zana chuan setrakian le palmer anin muwa setrakian chuan thu then khat zotin a chan chuan thisen war pe katiama palmer chuan miswal pa tak sathi thu asha chuan mak alo ti zok le a nima sela thu dik shat tumin ma ala ang ti intiamin an pani chuan an thok dun ta ani episode dot le ilo en le zel thainan Lemchan Khawvel hi lo subscribe ve nge la video hmuhnawm tak nen kanin mule thwai don nia